Vawiin ni 14 August 2026 a ni a, Dawrpui Presbyterian Kohhran ten camping chhawng hnihna in vawiin ni chhawng hnihna tun tumi chhawng hnihna a ni a, ni sawmpawt atanga sawmpali vawiin kan chhuah a ni lo ni ta. Rawngbawltute hi Dinthar leh na team Upa Malsawmthanga leh naute ho an ni a, an thusawi tha em em mai a, hun thumna tih chungchang kha an thupui ber a ni. Upa Biaktluanga leh Upa Thlanga ten min ho a, mi 18 150 te pawh a ni ang chu vel kan ni a kan thahnem khawp mai Pathian thu pawh kan dawng tha boruak pawh nuam em em mai a hei kan riahna Agape Camping Centre Pu Dawlne building an ti a mi pariah khawmna atangin ti hian zingkarah tukin zing chu kan la kual ta a Pathian thil siam ropui zia hetiang te hi kan hmu khat ta hle mai a favang a lo hnai a vawiin kan ni 14 seng kha a lo ni ta a kan rawngbawlpui Johnson-a Pu Johnson-a boral loh chu kan tawrhpui hle tihian dar 11 velah dawrpui lam kan pan thlang a Durtlang lei tan a ka pe camping center atang hian. Aw ti hian saw tak an hmuh saw a hnuai ber mai khaw zawng tui ah veng mawng lam a ni a chung lam khi tak an hmuh ho khi zem bawk leh zo khaw sang te a ni tiau chhum hian a bawh vek mai a khiti laiah khian ceiling leh mar tlang dung maw sesawng kan tih te khawruh lian kan tih te a awm chho zui mai hetah kan hma lawka khua hi muthi khua a ni a Roman Catholic kohhran dinna hmasa ber a ni. Muthi tlangah khianin Prayer Mountain rei tak kum tam tak kal ta khan din a ni a vawiin thleng hian a la awm a Muthi khua hi Aizawl atanga kan hriat angin hnai te a ni saw tilai sawn saw kan hmuh tlang kan hmuh saw chelchilh tlang a ni a a va mawi em tichuan saw tilai tawp ber ami saw Lady Park a ni. Led park chulaiah sawn a chhakah sawn tlang chhipah sawn park nuam deuh a awm a ni chung te pawh chu hre thei ila kan thlir zau ang a ti hian hei kan riah khawm na a ni a ktp in riak a umm. Hei Pu Dawle building chu a ni a kan awmna hei hi ti hian maw heta kan hmuh ang hian Dawle memorial building tih a ni helai em plan tha em em mai a tihian thutna nuam tak tak a chhungkua member then tawh ten pawisa donation pe in tiang chuan thutna public set an siam a ni helai mi hi kan upa pakhat. Phun a ni a, rei tawh a niang lian ta hle mai umm tichuanin an kal zel a tihian set hi tam em em mai a mi hrang hrang chhungkaw inzah nge nia aw inchhiar teh ang aw kha chhungkaw ruk sarih vel a niang a hmun dangah te pawh a la awm a ni umm tichuan fang kual zel a saw tilai saw kan hmuh saw building saw saw chung ber saw hmeichhe riahna a ni a. A hnuai mipa an riak a hnuai leh khawn dining hall chei a awm a saw saw chapel nuam tak mai a ni umm saw saw lai sumo saw team ho sumo a ni a tihian motor kan hmuh ang hian motor hi tam khawp mai motor keng thei hi kan van nei kan tam a aw hian hei tun hma chuanin chaw ei siamna a ni a amaherawhchu tunah chuan reception counter ah te kan hmang a tin tui thianghlim a lai pawh an tah hian thal tur a awm bawk a hei hi tiang chuan helaiah hian umm hei hi main entrance a ni a heng thingkung te hi a ropui a nia aw kum tam a lo phun tawh a nih avang khan tiang hian lian em em mai a hei hi. Main entrance a nia sawtah sawn duty room a awm a tichuan leitan atanga rawn kalin he hmun thleng tur hian kan tlan zar zar a atc a tlang lovin vei lamah kan peng a tihian a inchhun thleng ta thin a ni aw hei toilet a ni a aw haw tisawn umm vawiin kan chhuahsan dawn a va lung leh thlak dawn ve aw kan ngai dawn khawp mai nizan lam khan bethel kan nei a. Bethel na hi prayer hall an tia khu tilai khuanin hall te ang aw kan hmu thei lo ang saw lai chuan hmun hran pa prayer hall a awm a chumi thlang zawng zawng thleng pawh chuan he area hian a cover vek a chutah chuan bethel kan nei a mipa leh hmeichhia inthenin tuna ka awmna mek helai hmunah hian hmeichhe ho an insem darh a bethel an nei a tichuan keinin saw lam lamah bethel kan nei mipa rual hoin group. Li ah tun ṭup camp hi kan inthen a ni. Group tinah hian mi 40 vel a awm ang kan ni ang chu maw 35 tih te maw thum 35 bawr vel pakhat a ni mai thei hi han tih lan ve ngai tlat mai an ni nupa pek hi a ni an chhungkaw pek hi a nia he agape camping centre hi inchhiar pek aw Reverend Doctor R K Nghakliana a piah lawkah Zosangi Nghakliana sangkhat zakua 24 atanga sangkhat zakua 85 He Agape ram hi Rev. RK Nghaklian taksa leh thlarau a harsat a ni ti chhan chhuah leh chhawmdawlna hmun atan hman a tum a ni a. He thil tum tihlawhtling tura beisei Dawrpui Pastor bial hnenah a nupui Zosangin a pek a ni. Pek ni ni 22 thlaruk sang kha chukah 84 a ni a, area zau zawng hi bika 66 point 44 a ni. Aw ti hian sawi ang khan. Hetilai hianin filter dan leh hemi chhungah hian umm kem dan apiang a tah hi mipa leh hmeichhe hming kal zawng zawng hming an list in an ziak chhuak vek thin a tah hianin enkawl tu te an awm a ni chawkidar fel tak a awm a khuti lai khu refreshment room chaw ina zing thingpui in a inkim kha a ni vek ta mai a ni aw tihian tuna kan hmuh hnuai zawk an hmeichhia an riak a tin heng rawngbawl siam tute chung berah khian hmeichhe rual an riak bawk. Building changtlung tak a awm a ni tih kha hriat theih mai awm e hei ti hian motor hi an lei la chuan then motor te an keng a then motor a lian chin keng a saw sawt a saw chapel a awm ta a ekhai kan va van nei em Pathian khawngaihna kan vai mi 15 te hian kan chang niin kan hria kan lawm em em a ni umm. Chawngkhatna hi Dawrpui Kohhran hianin kar hmasa khan a buatsaih a, ni lai lutin zir tawpah chhuakin tiang chuan zan hnih thum te kan han riak tlangpui a, keini hi chawng hnihna mipui nawlpui tan a ni a sawi ang khan chawngkhatna khan mi 18 an lut a, a intam hriat in 100 hetiang khan thu tlem in danglam hret thin 100 velah a ngai ta ila za chu kan lut deuh zel a nih chu a chhawng tinah hian maw sawi ang khan hei heng te hi public set. Mi tlawmngai ten donation an pe a tiang hian an sa thluah mai a ni chuan hei tun hma atanga dah tawh dar a awm bal mai a aw ti hian khu ti lai khuan in en teh ang aw khumi hnuaiah khuan councillor leh speaker te an awm a tah khuan riah bawk an nei ve a chuan hei hi chapel chu a ni ta kan hun hman dan hi hei ti hian han en ila a khat khawp mai zing dar ngai leh chanve a tho in thingpui te enin zan dar sawmah kan mu thin a chung vel chu boruak a ni. Hei hi a chhung awm dan a ni chapel chhung awm dan maw sound proof thei ang ber tura duan a ni a heng thuthleng zawng zawng hi dawrpui kohhran dawrpui atanga sawn chhoh vek a ni tawngtai te pawh an awm mek a ni maicham. System control na tichuan kut tilai khuan hawl ve ila khu ka de addiction center ruihhlo ngai te kang lama tal buai te mi 30 atanga 40 an dah thin a. A enkawlna tha a building a tha changtlung a englai pawhin awm an awm reng a ni umm tihian en let leh ila hmeichhe riahna kha ania maw umm an ka pe de addiction centre building in awm dan a ni a mipa pawh an awm a hmeichhia pawh an awm a chu chu hriat ve tha awm e tikhuan tikhuan de addiction centre a nia building a awm thluah a changtlung takin dawrpui pastor vel hian uluk takin a enkawl a ah tikhuanin hotu pakhat project director an nei a tiang chuanin ruihhlo ngai te hi tlangpuiin 30 atanga 40 an awm reng a ni tikhian muthi kha a nia muthi khua kha maw khi te tlang lang luah mai khi chawlhfel tlang kha a ni umm khang te kha tlangpui tun tum kan kem nihphung leh a chhiah vel building awm dan ni se nawn leh ila ni 11 atanga 14 hei kem hi a ni a speaker tin thar leh na team upa an sawm thar a tichuan councillor paruk fel tak tak a nei a an thu ken hi hun thumna tih a ni a campus te hi 15 niin kan indah a ni. Upa zawk ding leh na upa thlang leh upa biak tawng ten min ho pavalai rual kan lut a. Kan inpawlh hnuai mai a ni. Umm awle Lalpan malsawmna chang sela khati zawng kha report kan pek theih chu a ni e ni le nuam ule.